Chibai ule. Hei May ni 13 2026 kan lo chuangkai leh ta reng mai a. Tun tumah hian Khuangpu maw Khuang Khuangpui vawtute Khuangte vawtute tin Pianist, keyboardist kan tih mai ho te hun a awm chuan hla hriltute chenin kan mawhphurhna a pawimawh nia ka hriat zual te han sawi leh thuak thuak kan han tum ang a. A hmasa berin Khuangpu Khuangpui vawtu bik ti teh ang. Chung tena kan hriat tur tlangpui te han sawi leh thuak thuak ta ila. Ehh hei hla kan han hruai ta biakinah te khuang khatin solfa in kan han zai ta a. Ehh solfa bikah hla kan han sak reng reng ah hian enge ni a vuak a, a hla a hla thu ah khan a hla ah khan a vuak a hi a keng nghal a, a tempo ti mai ang aw, a keng nghal vek a, vuak li a nih avanga rang taka sak kher tur tihna a ni chuang lo va, vuak thum a nih avanga muan deuh tur tihna pawh a ni chuang lo, a hla zirin a vuak dan tawk hi hriat a ngai em em in ka hria helaiah hian. Entir nan Kristian hlabu number 52 na te hi lo en ta ila aw number 52 na Lal Isua hming i fak ang u tih hi solfa-in kan sa dawn ta vuak thum vuak thum a ni ta a ni helai vuak thum a lo ni a amaherawhchu Muang deuh hleka kan sak chuan a hahthlak chang lina vel, chang ngana vel chu a huphurh awm ta em em mai a ni. Heti laiah ih soprano, contralto velah silar a thui sia, a sang sia maw? A sang sia han tih ngawtah khan a key, standard key a kan sak chuan tihna a ni chu. Keini chu ka sawi fo thin ang khan kan kohhranah hi chuan a ki pangngai Hla bua an rawn dah hi kan zawm tlangpui a, kan zawm thei lo deuh a nih pawn nawt chan ve ten kan hniam thin a, chuvang chuan kan zai hi kan tang thin a ni. Chuan entir nan a vuakin han vaw ta ila. Umm chu vuak thum kan tih kha maw? Umm Lal Isua hming hi pakhat tia kan lak khan chuan a muang lutuk. Hetah chang lina velah chuan a hahthlak tawh ngawt ang chang ngahna velah chuan. Umm chuvang chuan vuak thum a ni nangin tho deuh vatin nung deuh vata lak chi a ni a. Umm Lal Isua hming i fak ang u, Angel chawimawia chu, Angel chawimawia chu maw ka tiang deuh vat a sak chi kha niin a lang a, chuvang chuan heng te te hi hriat a tha in ka hria, tin chu lo ah pawh entir nan hetah Vuak thum hla bawk number 425 na a ni ta in ka hria. Aw number 425 na Christian hlabu number 425 na i hlim ang u Lalpa fakin kan tlantu kan Pathian fakin tih hla a ni ta a ni. Heng hla te pawh hi vuak thum a ni a maw vuak thum Hla tho a ni a, amaherawh chu han en reng reng hian hei a hla hian a keng a vuak kha a keng nghal a ni, a ran dan tur kha a rawn keng nghal vek mai a ni. I hlim ang u Lalpa fakin, i hlim ang u ti na na na, muangchang leh ngui deuh a lak chi ni lo a heng hla te pawh. Umm. I hlim ang u Lalpa fakin kan tih chuan zai a tui lovang. Umm. I hlim ang u Lalpa fakin kan tlantu kan Pathian fakin i thinlung ui tunah lawm rawh a hnenah nang a hruai duh che. I hlim ang. Nitin ama hnaih theihna tur i hlim ang, i lawm ang, Isuan kan sual a tleng fai tawh. Aw, khatianga tho deuh vat a hlim taka sak chi a ni a, i hlim ang u ti na nana ngui deuh ruaia kan lak chuan a dik thei lo a ni. Kha te te kha sawi tur tam tak awm mah sela a tlangpui ih video kan dah sei deuh dawn avangin ih sawi thui lo ila kha kha khuangpu ten khuangpui vawtu ten a bik takin solfa hla ah kan hriat ngei ngei a tha hle in ka hria eh hemi ka rawn tih chhan kher ah pawh hei sawi tak ang khan biakin hrang hrang ah te ka inkhawm ve tawh thin a chungah chuan Tlema chu ai chuan han rang hret che aw, han muang hret che aw, han tia zainawm dan tur ang zawk kha ka lo hisap ve thin a, chung atanga kan rawn sawi te chu a ni a, a dik ber e, tha ber e kan ti chuang miah lo a, sawi fo thin ang khan marawh chu kha kha tam takina mipuiin a zai nuam kan tih dan leh mipui a nawlpuiin a Kan sak theih dan a nuam kan tih theih ang ber tur nia ka hriat kan kohhranah pawh chu chu ka hman thin dan tlangpui a ni. Tichuan lengkhawm zai te kan han tia tiangah pawh khan khuangpui vawtu hi kan pawimawh em em a, hemi a nawn hun a tlir hun kan tih ang chi te maw khang te te kha kan hriat bakah Khuangte vawtu nen hian kan inman hle tur a ni, kan combination hi a tha hle tur a ni a. Ih hei inmil bik khuangpuah pawh hian khuangte leh khuangpui vawtuah pawh hian inmil bik riau te hi awm a ni a. Chutiangah chuan kan pawimawh ve ve a, marawh chu tunah chuan khuangpui vawtu bik kan sawi avangin khuangpui vawtu hian khuangte vawtu hi kan ngaichang tur a ni a, tin Khuangte vawtu kha a lo muang hret a nih pawn han nawn han nawr hun te hi a awm ve a, khang te te kha hriat hi a tha hle a ni. Tin, hla ka sawi tawh thin a, hla kan lo la sual palh a ni thei a, mihring kan nih avangin tisual palh thei vek kan ni a, tah chuan a sang lutuk emaw, a hniam lutuk emaw a ni thei. Chutiang a nih chuan ka sawi tawh thin ang khan kan sak thui hmain maw tawpa lak that leh mai tur a ni. Hniam lutuk emaw sang lutuk a nih pawn sang deuha zai tluan thap kha mi kan ti hrehawm. Tin, hniam lutuk hei luak chhuak khawp hi a awm ve a ni. Chutianga kan zai kan hla kan lo la palh a nih pawn thui tak kan sak hmain tih tawpa lak that leh mai hi a finthlak em em a ni tih te kha kan sawi tel leh bawk duh a. Tin, Khuangte vawtu in hla kan lak reng rengin Khuangpui vawtu te pawn a ni vek anga kan hla lak hi lengkhawm zai a ni emaw, solfa a ni emaw, mipui tan zawm a chak awm tur a ni maw? Ne ne mai mai loh tur. Chiang fek fawkin mipuite tana rawn zawm chak awm tak a nung thei ang berin hla hi lak thin tur a ni. Entir nan Nangmah thil ropui te an sawi kan tih mai mai chuan tih mai mai han ti la, tih tak zet a hla lak leh eng nge ni duh dah deuh a hla lak kha a awm ve a, chuvang chuan a tha thei ang berin zawm chak awm takin Nangmah thil ropui te an sawi Zion kan Pathian khawpui khatiang a han tih deuh Maw? Uar tak si. Khatianga han lak kha a zawm hi a chak awm bik thin a, zawm chak awm loh deuh hi a awm a, khang kha khuangpute hian tih miah loh tur a ni. Tin, kan zai boruak a zirin vuak ran hret hret hun te hriat a ngai a. A tir ah hi chuan han ri nghal vut hi a rem lo a, amaherawh chu kan zai a zirin a inchawm nung chho a tikhan ih rang ve hret hret hi ran ve hret hret hi a ngai a, a tira nawr nghal vak pawh hi a ni chuang lo a, a tirah dam dap hian hla han la ila tichuan muangchangin tikhan a a inhril chho zel a, ih zai boruak kha a invawrh chho zel a tikhan a rang ve hret hret thin a ni a, chu chu hriat a ngai a, tin kan sawi tak ang khan solfa hla ang tho khan lengkhawm zaiah pawh hian rang rang deuh hlek a han sak chi te han nawr vut vut chi te tin Muang fan raia hlim taka dam dapa han sak chi te pawh hi hla hi a awm ve a. Khang te te kha thliar thiam a pawimawh a, pawnga taka ran vut vut vek tur pawh a ni chuang lo a, tin muan em em tur pawh a ni chuang bawk lo va. Ehh. Entir nan pakhat sawi leh ta ila, Kristian Lebu number 144 he khawvel damlai thlaler chhungpui zing hnuaiah hian han tih ang chi te pawh hi rang taka sak chi a nih hmel lo a, heng hla te pawh hi. He khawvel dam lai thla ler chhungpui zing hnuaiah hian sual tinreng leh lungngaihna ten min hual vel a. Khatianga dam deuh deuh a sak chi kha a nih hmel a. He khawvel dam lai thla ler chhumpui zing hnuaiah hian sual tinreng leh lungngaihna ten min hual vel a kan tih chuan a thu pawh kha kan lam hman mang dawn lo a ni. Chuvang chuan khang te te kha thlir thiam. Kan sawi tak ang khan solfa hla kan sawi ang bawk khan lengkhawm zai pawh hian a hla thu leh a hla zir hian a bit hi a rawn keng tel ve nghal. Tam tak hi chuan a keng tel a ni tih kha hriat a tha hle in ka hria. Entir nan Christmas hla daih te pawh hian sa ta ila. Umm number 25 na ngai teh an ri va mawi em tih te pawh hi rang deuh a sak chi a ni lem lo in ka hria. Umm ngai teh an ri a va mawi em ni ropui lo thleng lawmin ti khan ka sa ta a ni. A thunawnah Chungnung bera ropui rawh se, Chungnung bera ropui rawh se, tiin an ring tang a ri mawi nen, rem leng se tiin an zai. Khatianga dam dapa hlim taka Sak chi kha a nih hmel a, engtin an rang deuhin lo sa ta ila. Chungnung bera ropui rawh se, chungnung bera ropui rawh se chu kan lam hman mang lo ni. Chungnung bera tih ngai ni. Chungnung bera ropui rawh se han tih mai chungnung bera ropui rawh se, chungnung bera ropui a dik lo reng reng a tikhan a thu kha kan lam hman dawn lo. Chuvang chuan hla Hrim hrima hian a thu hian a ran zawng maw a thu a zirin a ran zawng te a sak muan dan tur tawk hi hla hrim hrim hian a rawn keng tel nghal deuh vek ni hian ka hria chu chu hriat a tha khawp in ka hria zai boruak kan ti chhe vek thei a zai kan ti tui thei bawk a chuvang chuan kan mawhphurhna hi a sang em em a ni tih hi hriat a tha a. Tin, a bik takin lengkhawm zaikhuang te vawtu bik hian hla inmil maw, hla inki hi a ki inmil hi a tam thei ang ber kan hriat a tha hle a ni. Entir nan kan lo hlim em em ta. Eh, hla kan lo sa ta a, a hmangaihna ka chawlhin ka pan min hre tawh tih hla kha kan lo sa, min lo lam hut hut ta a ni. F key in kan sa tlangpui ta. Chuan kha hla kan sak zawhah khan mipui an lo lam hut hut a, mipui khan lam tual atangin an thut hmun pan leh kher loin lam tlang te pawh an lo duh thei a, khatiang hlimah chuan kha kha hriat a pawimawh a, khatiangah khan hla lak zawm tur hi chumi zawhah eng hlaia kan sak ang tih hi lo ngaihtuah lawk hi a thain ka hria. Entirna a hmaina ka chawlhin tih kan sa kan sa zo chiah a. Ih, enghlai kan sak leh ang aw tia han ngaihtuah kual leh chhung khan lam boruak kha a chhe hman thin a ni. Chuai chuan khami kan sak tawp chiah khan a hmangaihna ka chawlhin tih kan sak tawp chiah chuan a inmil a chu Kan Pathian hmangaihna thuk zia tih hla te pawh kha a lak chhunzawm theih ta. Chumi kan sak hunah a tawp hunah Aw fak ru Pathian be ram no kha ti khan hla kha a bikin khuangte vawtu hian kan hlim kohhran boruak a hlim a, an la mup mup a zai boruak a that chuan hla kha chhum lo chat lo a lak zawm pat tur kha la inmil kha hriat ngei ngei tur a tam thei ang ber hriat tur a ni tih kha pawimawh hle in ka hria chu chu kan sawi leh duh bawk a. Khatianga kan tih chuan eh lam duh chu an lam chhunzawm a, a nge ni a lam duh tawh lo chuan thut zai lai pawn thut hmun an pan leh mai a harsatna a awm lo a. Chuti ni lova a inkarah kan hla tawp leh a hla dang lak leh kar inkar kha a awm a khatianga a fan lutuk khan lam boruak a chhia zai boruak a chhe bawk a. Chuvangin Khang hla in mil, hla in ki kha a lo berah pali panga vel hi chu hriat hi a tha khawp in ka hria a ni. Chungte chu pawimawh khawp in ka hria kan sawi tel bawk a ni. Tin, tunlaiah chuan Kohhran tinah keyboard maw piano, keyboard leh emaw piano emaw kan hmang deuh vek tawh a, khatiangah khan keyboard tumtute piano tumtute khan hla ki hi kan hriat em em a pawimawh a, hla ki zawngtu kan nih avangin chuan kan han hmet Kan han hmet phawt a, chumi ki chuan kan han zai ta. Tikhan kan sa lak loh a, khuangpu ten hla ki kan thlak duh entir nan i kiin kan lo zai ta, kan hla sak leh tura kha eh G emaw A emaw A ki emaw pawh kha a lo ni thei ta, kan hla lak leh tura kha. Tah chuan mahni duh ang kia rawn la mai lo khan Rimawi tumtute kha han hrilh hmasa ila, chumi ki chu han hmet ri lawk teh ti ila a rawn hmet zeuh a, khami kimil khan lak leh mai tur a ni. Kohhran thenkhatah chuan Khuangpuiin a duh dan danin hla a la a, chu chu keyboard tumtuten Piano tumtuten engkin nge a zai tiin piano keyboard atangin rimawi kha rimawi atang khan a key kha an rawn zawng chawp ta thin a, kha kha a buaithlak em em a ni. Zai a ti tui lo vek a, zai boruak a ti chhe vek hman a. Chu ai chuan Khuangpuiin a duh dan dan a hla key a thlak dawn a nih pawn thlak ngawt loin A duh khi a rawn la ngawt lo khan chumi ki chuan hmet lawk teh tiin rimawi tumtute kha va hrilh thin ila, an nin rawn hmet ri zeuh se khami ki khan lak leh mai tur a ni. Mahni duh ang anga hla ki a rawn thlak ringawt a, rimawi tumtuin eng ki nge tih a hriat lawk si lo a, a zawn kual khan a buaithlak thin a, zai titui lo hman vek a. Zai boruak a chhe vek thin a, tin kan zuzi duh tlangpui bawk. Chuvang chuan hei hi chin loh a tha khawp a, keyboard te kan hmang a nih lem loh chuan thuhran ni se sawi tur a awm lem lo a, mahse keyboard, piano kan lo hmang ve laklawh tawh a nih si chuan Helai hi a pawimawh hle in ka hria. Mahni duh ang anga hla ki thlak ngawt loh tur. Rimawi tumtu nen inngaihchan tawn a, khatianga fel taka tih thin kha a fuh tlangpui a ni. Kha kha. Khuangpu-ah khuangvawtute bikah chuan tlangpui ni sela sawi tur tam tak a awm ang a, amaherawhchu sei lutuk ang. Tichuan, rimawi tumtute bik mawhphurhna kan sawi leh ang tlem, pianist te, keyboardist te maw? Hla ki zawngtu kan nih avangin entir nan miin hla an rawn thlang a, Kristian hlabu number chu mi khami na chu an rawn ti a. Khatah khan kan chet vat a ngai, kan chet ran a ngai. Khuang hla ki zawngtu kan nih avangin khuangpu aiin kan chet ran a ngai a, hlabu kan keu zung zung a ngai a ni. Chuan a ki dik tak kha kan hmet ang a, chumi hmang chuan khuangpuiin a rawn hla a rawn la thin ta a ni. Chuvang chuan keyboardist kha chet muan a thiang lo, chet zung zung hlabu pawh keu chak khuangpu aia kan ran, kan chet ran a ngai. Helai hi pawimawh ka ti khawp mai. Muang changin kan keu a, mipui kan ngawi thuap a, muang tawkin keyboardist in maw rimawi tumtu in hlabu an keu nuap nuap a, chutah a key tur an zawng leh nuap nuap a, khami chhung kha a rei thin. Chuti ni lo chuan rang takin pianist kan ni emaw, keyboardist kan ni emaw rang taka hlabu kan keu zung zung a pawimawh a, tichuan uluk takin hla ki kan zawng anga tihsual a pawi em em. Heta ka sawi ang khan a sang lutuk emaw a hniam lutuk emaw kha awm ve thei a ni. Chu chu pianist te keyboardist te mawhphurhna a ni khawp mai. Pianist in a key a zawn sual chuan hla latu khuang khuangvatu thiam loh a ni tawh lo, keyboardist thiam loh a ni. Mahse kha kha tisual ve thei vek kan sawi ang khan hetah kan sawi tawh ang khan mihring kan nih avangin tihsual nei thei vek kan nih avangin lo tihsual palh pawh awm ve thei a nia mahse tisual lo tura fimkhur tur uluk takin Hla ki hi zawn tur a nia. Kan lo tisual palh hlauh a nih chuan kan sawi tak ang khan kan sak thui hmain a sang lutuk emaw a hniam lutuk emaw a nih chuan kan sak thui hmain tih tawpa a bul atanga a dik taka lak that leh kha hreh loh tur a ni. Hrehawm deuha mipui zai tir kha a tha lo a. A san lutuk pawn a hrehawm, a hniam lutuk pawn a hrehawm. Chuvang chuan khatianga kan lo ti palh a nih pawn sak tluan kher loh tur tih tawk mai kha a fin thlak em em a ni. Sak thui hmain tih te kha sawi nawn leh ang. Tin, tunlaiah chuan a tlangpuiin eh kohhran hrang hrangah hian tila rimawi tumtute hian Transpose kan hmang tlangpui a tam zawk chuan keyboard ah piano ah hian maw eh chu chu kan hriat a pawimawh khuangpu te la hriltu te chuan in rawn hre ve kher an hre ve kher lo ang a transpose a dan a kha transpose hi uluk deuh a hman tur a nia tihsual palh a hlauhawm a. Kha khan hla key kha a tibuai vek thei a ni. Entir nan transpose kan hman chuan kan transpose na tur kha chumi ah chuan transpose ila eng key nge lo ni eng key nge lo chhuak ang C key a hmet chung khan tih kha kan hriat a pawimawh. Entir nan a plus zawngin kal ta ila C chu zero a ni ta a ni. Chuan D key in kan lo zai dawn ta a plus two plus two kan hmeh a C C chord a kan hmeh khan C key a kan hmeh khan D key lo ni ta a ni. Khang te te kha hriat a ngai a plus two a nih chuan D key a nia plus four a nih chuan E key a nia plus five a nih chuan F key lo ni ta a plus six seven a nih chuan plus seven ah chuan G key a lo ni leh ta plus nine ah A key maw chuan a hniam zawngin minus one a nih chuan B key Minus two a nih chuan B flat, minus three a nih chuan A key, minus four a nih chuan A flat, minus five a nih chuan G key, minus six G flat. Khatiang te te khan. Hriat a ngai em em a kha kha. Entir nan E flat, E flat khan hmet teh an tih chuan rang deuhin plus three kha E flat a ni nghal ta a ni. D flat a nih chuan plus one. F key a nih chuan plus five. A key han hmet teh an tih chuan minus three. Khang te te kha rang deuh a, hriat zung zung kha keyboardist te pianist te khan kan mawhphurhna a ni a, kan hriat chian em em a tul a ni. Chu chu tunlai chhanah eh kohhran thenkhatah chuan a ni chuang lo a, a chord pangngai dik taka entir an D key nih chuan D key pangngai a hmet chat chat, E key nih chuan khatiang kha tam takin awm tho ang. Marawh chu tun amaherawh chu tunlai thangthar tam tak hian ih an intih hmuh laklawh a, transpose kan hmang nasa chu chu zep thu awm lo. Transpose hmang thin te tan kha kha a pawimawh em em a, hriat ngei ngei tur a ni. Keyboard hmet ri thei satliah maw hla tum ve zut zut thei kha keyboard tum thiam Pianist tha, piano hmeh thiam a ni a ni ngawt lo. A hun dik taka zai hunah a ki pangngai a mil tawk tur chiah rawn hmet ri dik chap chap thei, thlap thlap thei maw? Khatiang fel taka zai rawn rem thei. Kha a pawimawh. Chu chu keyboard thiam, piano tum thiam kha an ni mai a ni. Hmeh rik zut zut awmze nei si lo a, hmeh rik ve zut zut a, hla pawh tum ve zut zut. Mahse chumi chu i sang u ti la, a ki tawk rawn hre chuang si lo. Khatiang kha a tangkai lo a ni. Chuvang chuan a ki mil tawk, a zai nuam tawk, A ki kan hriat chat chat kha pawimawh em em a ni. Hla bu awm kher lohna ah pawh chu chu hriat a tha. Hla bu en tur a awm lo mai thei eng ki nge tih kha kan hre kher lo mai thei mahse han hisap vang vang ila a sang lai berah A sang lai ber leh a hniam lai ber kha han hisap ila, tarang chuan a ki awm tawk kha a hriat mai a ni. Khang te te kha thiam a tul a, a pawimawh em em a ni. Kan keyboard tumna ah, kan piano tumna ah hlabu a lo awm vek kher lo maithei. Amaherawh chu khawi hmunah pawh tum ila zai nuam tawk hi hriat a tha em em a ni. Tin, biakinn chhung bikah chuan hei a chei mawina han ti mai la, ih kha kha hmeh kual vak vak hi a tha lem lo, a tul lem lo. Mipuiin zai nuam an tih dan berin leh a mawi thei ang ber, a simple thei ang ber hi biakinn chhungah chuan hman tur a ni a, ih han hmeh kual vak vak ang chi kha chin loh a tha hle in ka hria hemi biakin chhung worship service bik ah chuan maw khangkha tlangpui ni ta sela tichuan hla hriltu hi a pawimawh em em a hei hi tawi te han sawi leh ila hla hril pawh hi maw a hril a hril a ni hla chang sawitu te khan an ti mai thin a A dik lo, hla hi kan hril thin a, a hril a hril a nih avangin hla hriltu pawh hian eh thawnthu chhiar anga chhiar liam mai mai lo tur a ni, hla thu te hi a hril a hril tur a ni. Pawimawh khawp mai, duh dan dan a hril ngawt tur pawh a ni lova, eh hla hril pawh hian ki fel tak a nei a ni. Chu chu hriat ngei ngei tur. Hla hrilna pawh hian do mi so maw do mi so hi kan hmang tlangpui hemi ki hi do ki te mi ki te so ki te hla hrilh hian a awm thei a ni. Chu chu a pawimawh hle a entir nan Umm kan Pathian hmangaihna thuk zia kan lo sa ta a ni. Na thuk zia dawn dawn so dawn ta a ni. Kan dawn. Pathian hmangaihna thuk zia dawt zahngaihna in a khat a, daw khi ni ta a ni, a dawt leh chiah ka hrilh khan a thuk zia dawt zahngaihna in a khat a, mi zahngaihna in a khat a, saw Zahngaihna in a khat a, chu ti thum a rawn chhuak ta a ni hla hrilhna ah pawh khan Kan Pathian hmangaihna thuk zia zahngaihna in a khat a, mi chu chu leh saw zahngaihna in a khat a. Kan Pathian hmangaihna thuk zia zahngaihnain a khat a, zahngaihnain a khat a, ka kha kan hman tlangpui a ni ta a ni. Dawki hi chu kan hmang vak lo, kan hmang tam vak lo. Tah chuan pawimawh em em chu inkhawm boruak a zira a sang leh miki leh sawki a hrilh kha A ni ta a ni, kan sawi duh lai chu. Entir nan nilai zan inkhawm velah te chuan inkhawm kan lo tam lutuk lova, lengkhawm zai kan lo chu hna te pawh chu lo sa ta ila. Na thuk zia dawmi zangaih nei na khat a han tih kha a tawk viau a ni nilai zanah chuan. Zangaih nei na khat a han tih vak inkhawm tam lutuk bawk si lo zai A ring lutuk bawk si lo ah chuan a sang a kan hril khan saw kan pan kha chuan a beng chheng mai mai ka ti a ni kei chu. Chuvang chuan a awm tawk kha a awm ve a, mipui boruak a zirin kha kha hla hriltu te hian kha boruak kha zuk hriat ngei ngei hi a tha a. Nilai zan inkhawm velah te chuan umm Na thuk zia zangaih neina khat a, buaina tinreng min zangkhai pui, mal min sawm sak fo thin hi. Kha kha a tawk viau a, engtinan Pathian ni zan emaw khawmpui ni khua te kan lo thleng ta, kan lo hlim kan ri hut hut. Na thuk zia zangaih neina khat a, Buaina tinreng min zangkhai pui han tih kha chu a inhmeh leh em a dik thlap a ni. Kha te te kha tun hunah hian sawi tur tam ka nei lo, hla hriltute mawhphurhna hian amaherawh chu khami ki a kha a ki sang leh a ki hniam mi leh saw hman huna hi hriat a pawimawh em em a chulai chu kan sawi chhan pakhat a ni a. Tin. Han sawi takah chuan eh hla khan an hril reng rengin thunawn nei chi a nih chuan a thunawn hi hril tel tlar khat lek han hril tel zauh hi a tha hle a ni. Aw Fakru Pathian Beram no Kalvari thi kha ka lo sat a. Nga leh keima min tlan nana thisen a chhuak ta Thisen in thisen in min tlan ta Beram no thisen in han tih zauh kha a tangkai em em thin. Chu chu a thunawn tlar khat tal hi chu thunawn nei chi nih chuan hril tel hram tur a ni tih kha pawimawh hle in ka hria, kan sawi tel leh duh bawk a. Tin, entinan a hla thu a zirin Hallelujah Amen rawn pek zauh thin hian zai a ti nuam em em a, zai a chawi a a ti nung bawk a ni. Mahse a na zawngah chuan a ni chuang miah lo a, eh a hun te hi a awm ve a ni. Entirnan ni ropui lo thleng dawn ta tih kan sa ta a, Kristian hlabu number 250 umm a chang tawh ber a, umm Aw khawpui thar i mawi mang e, i chhunga hnehtu an leng te, an hnehna hla thar sak chu Khawvel ral hun atan an dah ta, Hallelujah Amen han tih kha a rem thlap, a inmil thlap a ni. Khang te te kha hla hriltute hian hriat tur a nia, rau em em vang pawh ni lovin han tih luih ve te pawh hi a ngaihchang awm a, kha kha hreh miah loh tur a ni. Khatinga kan han tih zauh khan zai a chawi em em a, zai a ti nuam bik a. mi thinlung a hneh thin a ni. Mi thinlung hneh taka hla hril hi a awm a, sawi mai mai a awm bawk a. A sawi a sawi lo tur ka tih kha a hril a hril tur a ni. Hla chang sawitu an ni lo a, hla hriltu kan nih avangin a hrilin hril tur a ni a. Krista hmel entuten sualna an hlau lo vang, Hlimin amah chuan fak fo vang, Hallelujah Amen han tih te a rem em em a ni khang han khang kha a kia kha chu ka sawi ang khan mi kia hrilh hun a awm thei a, saw kia hrilh hun a awm thei a, a enga pawh chu ni se ih a ki mi kia kan lo hrilh a nih kan lo hrilh a nih pawn Kha kha Hallelujah Amen pek kha a dal lo. Sawkia kan lo hril a nih pawn Hallelujah Amen pek kha a dal lo a ni. Chulai te chu pawimawh hle in ka hria, ka khuang vuak tum te pawh hian hla hriltu a zir hian zai a nuamin a nuam lo thei a, tin mipui zai pawh sawi ang khan a chawi fo thin a ni. Entirah tunah thar hmaina eng nuamah tih te pawh hi kan lo sa ta tui takin kan lo sa a. Tin, chu ram khawpui lam chu pan zelin lei hi ka hlat zel a, tunah a pa rimtui ka tem ve ta, aw va nuam dawn em, Amen han tih zauh te, Hallelujah han tih zauh, chhunzawm zauh ang chi khang te te kha hriat a tha a, zai nawm leh nawm lohna kha a keng viau a ni tih kha kan sawi a, kan sawi tel a, hla hriltute inthlahrung suh u. Khang kha a tul hunah chuan rawn hmang ula marawh chu a na zawnga hman erawh chu a hnawk sak leh tlat thung sia. Hman hun bik te a hla ina a zir a, han hman hun bik te te khang erawh kha chu thliar thiam a tha hle a ni. Thil tam tak sawi tur a awm a, amaherawh chu Kan sawi thui lutuk chuan an in awm thei a, khang kha duh tawk leh ta phawt ila kha e darkar chanve chuang daih kal leh ta daih mai a, kal leh ta reng mai, an lo hlawkpui leh ngei beisei ta ila chutiang chuan eizawn nana he channel hi buatsaih kan ni ve lova keini chu chuvang chuan rawngbawlna thil leh thahnem ngaihna thil kan han sawi chhuah te hi min lo tuipui a. Min lo hlut sak hram hram thin a, ka lawm em em a. Tiangin tuna kan video te pawh comment lamah te pawh han sawi ho leh ta ila, ka tih dik loh te pawh awm thei a, ai tha zawk te kan hria nih chuan kan rawn sawi leh ang a. Khang zawng zawng kha leng veka kan sawi ho hi a nuam thin a ni. Le, i duh tawk ang, mangtha muttui u le.